tun tu ma hian in Delhi in thlan chungchang kan thlir chhun zum le dona kan video ma salama kham an Aam Aadmi Party te an chaklo chan ti te kha kan han siama dei sei ai tha in comment te le min lo thlir sak tu min lo ngai thak sak tu te kan ne kan lom khop maya tun tu ma po hian in Delhi in thlan kai noya na chhun zum na zelang te po kha han thlir chhun zum leila kan han tia ti hian in kan han buat sai le nia Delhi in thlan kha kan thret angin February ni riata khan vote sire ne khata khan BJP party in ne takin sawrkar siam thei turin seat an la seat somli pariatan la Aam Aadmi Party lam khan seat somni pahnian la chuti chon BJP legislator party thut khom hi zan in February ni som pakwa zandar serivel khan an nei ta chuta chuanin Chief Minister turan ti chiang ta han Chief Minister turatan hian hmeichhe thlang tlat maya hei te hi India ram politics a begin Delhi assembly in thlan tingai nom tu pakhat ania an Chief Minister Thar turatana an ruata hi Rekha Gupta ti nia hmeichhe kum som nga a upa ania ani chanchin te poi kan han chui zuianga ti chuan BJP legislature party anin mu khom hi zanina hianin Indiaram National News rang ate alo langa ke ni point chu kan thulak na narte ania ti chuan Delhi UT sarkar thar hi naktu zingdar soma hian Delhi khopuya Ramlila maidana laklu turati ania hey vairam bela hian Mizoram mai chun sarkar thar laklu hi Ras Bhavan complex chunga ti hi ni mai zela vairam mun tam taka hi chuanin mi pui van tlang te an mani support tu an mani vote tu telan party bile sa tamjok ten til thinan hianin hei mun all zawlai field lian deuh kan ti ate pak kan ti ate hetiang anga ti hian an nei thina Ras Bhavan ngorngora nei lo hian chung chun ti dana ni Ramlila maidan po hi Delhi a nge ni mun all zawlai tak mi pui tam takan pun khom thina tur muna sarkar thar lak lu hin nei don heta hianin Prime Minister Narendra Modi te BJP party an ho tu lok te khatiak ang te khan til tura soenia ti chuan Delhi Chief Minister Thar tur Rekha Gupta hi tunge ni ti te pho hi han hriat chiana chak oma ani hi kan soi to ang khan hmeichhe pasal nei lai kum som nga a upa ania kum sang khat zakko samsari pali khan Haryana alo pianga apa hi State Bank of India na thok thin ania ti chuan an open lai kum ni kum thum an ni nuwa Delhi an pema chu ti chuan Delhi hian an kho sa hlen ta ti chuan a pasal hi sumdong hausa ania a pasal hi chu politics la main manglu tuk law niang Manish Gupta ania Kotak life insurance hian agency associate ania tin sumdong hausa tia soitu thei ani pokani ti chuan Delhi Chief Minister Thar tur Rekha Gupta hi in thlan affidavit a tarlan dan chuan a hausak na hi poisa an engenian nei zathi cheng vaibel chenga le point ni ania tin ro thil dangan nei hi cheng vaibel chekhat le point somli poruk ania ngare thei tak chun ni om lo ti chuan Rekha Gupta hi eng titia Chief Minister atara thlang tamai ngen ni ti te po hi ngai tuana ati thui ve ome Delhi hian Delhi khopui chung hemi Delhi khopui chung UT ani wangin Delhi hian hmeichhe Chief Minister pathum an lo to hmeichhe Chief Minister masaper chu BJP hruai tu boralta Susma Swaraj khania ani hi Mizoram kan governor lui engani kami nupui kha ania ti chuan adotlia chuan Congress party hruai tu sikla digit ikha kumsom panga te reng Delhi hen Chief Minister alo ni to boka ti chuan tun in thlan nungber
Machi a Chief Minister Arvind Kejriwalan jail alo chuan nuwa Chief Minister atana ruat a TC kha Delhi a hmeichhe Chief Minister pathumna ani tapoka tuna hian tuna Rekha Gupta BJP ina Chief Minister an ruat hi Delhi a hmeichhe Chief Minister palina tur alo ni tani Rekha Gupta hi politics a hian a mi khwal lo hle a lekha zirlai Delhi University a lekha zirlain student union ate in mangin general secretary te Delhi DU SU anti a hian GS general secretary le president the polo ni to a hmeichhe ni sia Delhi khopui a university a student union roi tu alo ni theite hi hmeichhe engeni puit ve tak chu ni ti alantiro sakha jakwa somko porokatanga sakha jakwa somko pasari chung khan Delhi University Student Union a president aloni to tani ti chuan municipal in thana hianin voithum ading to a ti chuan Delhi a South Delhi Municipal Corporation SDMC anti a khon mayor aloni to a ti chuan politics a chuan engeni sul nu tam tak alo nei to a ti chuan Delhi councillor election a po khan ni utari pitampura wat somnga palina kumsang ni pasari le sang ni som patni khan thlantlin alo ni to a ti chuan BJP a hian ni na poimo tak tak alo chel to a national vice president BJP mahila morcha anti BJP hmeichhe Paul apo national vice president lo ni to te nia tin BJP Delhi unit kan ti donami heta po hianin general secretary te polo ni to thina nia BJP party apo hianin ni na poimo tak tak lo chel to a tin tun in thlan Delhi in thlan nungper lo ni ta hian Salimarbak assembly constituency atangin MLA thlantlin ania akhingpui AAP candidate Bandana Kumari hi vote singni sang kwa zanga somkwa panga in annia tin makdeu mai chu Rekha Gupta hi RSS Rashtriya Siam Sivek Sang anti hian member ani boka kan soito thinangin kan video masalama te po RSS le BJP in jomna thuk takan ne BJP political party ne RSS hian vantlang nun le sakho nun lampang India rama hindulal ram zau tuma malatu te annia ti chuan RSS member ania hey BJP a hianin ni na puimo takte chanvo sang te chel tur chuan RSS hoina unrecognized an pompui hi ngai zelani RSS mi le sa hi an ni de fura India ram prime minister Narendra Modi te Amit Shah te ho te po hi RSS pum chuak an ni zelani chung chu kan rina ti zawa an soitaila Rekha Gupta hian ni politics aron khildon tan hian zirlai ni lai tang to in BJP political party na zirlai pol an nei thin ABVP anti Akhil Bharatiya Vidyarthi Parishat anti ABVP a ain mang chho thina member ania chung chu zirlai ni lai tang dei to khanin ABVP member alo ni to ABVP chu BJP zirlai pol kan tiang kha alo ni tani ti chuan a college kalne hi Daulat Ram College ania chu Delhi University noyami ania tin thiam na lama hian khetia Daulat Ram College atanga azir chuat nu hian dan kan ti law azir chuak poka engeli a thiam na hi engeni lawyer kan ti ukil kan tiang hi ania chu thiam na lama po midwai lo tak ania ti chuan ni inga tinge Delhi a hian hmeichhe CM BJP ti hian an da kan ti hi an da kan ti hi kan hriat chak arin oma chu achan nia langta chu Arvind Kejriwal khan kum som pahni vel te reng Delhi a ro arela chief minister ni in ti chuan Delhi a hianin BJP ti hian eng strategy mani hi mi han
manan tum nin alanga achan po Delhi vote tuna in thlan nung bera vote lak ta na hian mi pa ai hmeichhe in vote an nei tam zok ani tun vote in thlan nung bera vote la khan hmeichhe vote hi za som ruk le point som ko patni nia mi pa vote ero chu za som ruk le point som ni pakhat ania ti chuan AAP Aam Aadmi Party te kha hmeichhe vote an in kat na sa hle thina ni an tin na khan sarkar an siam lai khan chu BJP hian hria in hmeichhe te vote Delhi a bikian hmeichhe te vote lut zia hria in hmeichhe chief minister hi an dan niang ati in han zir chiang deuh te chuan an soya ti chuan hmeichhe vote base khami kha an nei lak lo chuan BJP te tan po hian na kin zela in thlan lom le zel tu report thlin chun zom thei an in base sei te pon ni ma na chu wang chuan chief minister atan po hian hmeichhe an han thlang deuh kheri ani omin hei phai lam chanchin bu telet hemi chanchin thar puang tu te hian an soya ti chuan BJP te hian in hmeichhe tun in thlana hian in hmeichhe te khati taka voters an tama wang khan tun an in thlan manifesto te po hian hmeichhe hei na nei lo unemployed an tiang chi te ni thlatin engting ani mahila samriddhi yojana scheme mangin thlatin cheng sang ni zanga kan piang ti te anin zorna nia chu tin hmeichhe ta na ham thatna chi sang welfare scheme an ti te po chun zom sel turin anin tiama hmeichhe te a thlona Delhi ko pui chunga bus service a sawrkar bus service a te a thlona an chuan theina tur te kha anin zorna ani hei hi ap lampon anin zorna thone BJP te pon hei hi anin zorna ania hmeichhe te Delhi a hian voters an tam zo ka wangin mi pa te ai hmeichhe ti lung oi khanga ani chu wang chuanin BJP te puin he policy hin non kal puin nia ngai ania ti chuan nu nau pai te tan tran pui na poisa cheng sing ni sang khat pe kanin tiama tin nutritional kit an tia nu nau pai ten chotha an nei ngei turang chi paruk ang chi te kha pek tel an tum pokani BJP te hian hei mai ba ka hian hmeichhe te tan hei cancer test an tia hmeichhe chu nu te cancer te ovarian an chi pai na bom te cervical an tia hei ngong le a chevel khatiang ang cancer screening test te kha thlonin kan kalpuyang an tia chu Delhi a sarkar damdoin hawa chu policy kalpuinan chuan Ayushman Bharat Yojana ABY mangin kan kalpuyang an tia hmeichhe te tan ham thatna sang kha BJP hian kalpui an tum pokani ti chuan BJP tan hian hmeichhe chief minister han nei hi anin ti thei vena turle hmeichhe vote bank an huina turani ti chiang takalang chu India ram president tan point hmeichhe mangani hmeichhe din mun choi san han ti te kha champion pui an tum ve tak hi nia chu wang chun Delhi chief minister tan po hianin hmeichhe an han thlang hi BJP policy pakhat ania tin Delhi chief minister ta na rin kai deuh Ramesh Biduri le Parvez Verma te po hian oma Parvez Verma pechu deputy chief minister ni dona andi hi an hun masalama khanin engani mingchiat na deute an lo nei to controversy sang engeng mo in nam noinan lo nei to wangin hmeichhe tuna an chief minister Thar tan an than Rekha Gupta hi chu mingchiat la nei lo engen yang khatiang ania wang khan Delhi chief minister atan po hian ain om view ti te point an soi boka chung te chu BJP na chief minister tan hmeichhe kher an han thlan na chan te po hi ani om ya chan chu AAP sarkar kha hun masalama kan soi to ang khan engeni soi sela ture me om loin Trump khatnan mangzawan Trump ni na chu BJP te na in 3 po in kan video masalama po kan soi to engamo har sat na sang te thlanga khang te wang khan Delhi chief minister tur hi
chu tu po lo sarkar se BJP po ni lo sarkar dang party dang congress te pon lo sarkar se la chief minister tu hi chu social bo kan tiang chi social kai lo bo ne kha tiang chi kha an thlang nge ne rin oma chu van chun in be na to sia tin ep tu lampang te poina an pu chiat thei lo tur social kai lo a hun masalama eng ma eng tin ngan yang ming chiat na la nei lo ang chi kha an thlang ni ta berin alanga ni heng ti hi India politics tingai nom tu ania ti chuan mel thar ani bokani Delhi politics a lo in pangveu to ma sela hei MP te MLA te la ningai lawa amaro chu municipal in thlan hemi engen yang councilor kan tiang chi te chu lo ni photo a chunga chona tan hian politics a ton hre tam tak nei thowa chu wang chun thil har salu tuk lo tura BJP ho tulok tu po hian an ngai ni tura kan ngai a chung te chu nia Delhi in thlan kan thlir to lak lo a zani na po hianin ti hianin kan han buat sai le nia heng kan video ron siam te hi tangkai pui te tin beng var thak ti pol te kan lo om ver thin te hi lo mum kan tia chu wang chun comment lama te po enge ni hindu khop lo na lai te tin thuron in ne ang chi te po kha ron soi zelula tiang hianin buat sai zel kan lo tum chodon nia tun prumatan chuan kan du tok le phatang